Tun chuma hian Mizoten Thim thuah hnih kan soi fo chin chu Australian mi ten engangin nge an lo don kan ngai thla ho don ani. Australian nu Margot Crossing hi Mizoram a kum tam tak kal ta achang khan pathianin a ron tir angin a lo kal fo to china a chan chin chip che shedu kanom chuan comments lama lo soi ula a lo mo tang Mizoram a local apiang maya Thim thuah hnih chung chang soina a hnem hle mai hi mak ati in ti chaina nge nia thil thleng tur tak tak ani ti chu an ram Australia a hon hu chuan an chian ho in chong chai ho na an nei na pathiana zot ta ringut maya chuta a chan na don chu Armenian nam angin an chunga a thlengang ti ani chumi kar khan nuwa a chian pakhat Mizoram lakal ngai lo le mizo te tunge an ni la shengai lo anjia ko hne na chuan a thil don chan na nem nge na chu alo thleng le boka chuta chang chuan Armenian nam chunga enge thleng ti chu azir chauta ani tin chu mai ba ka thil mak tak mai vision an ti ang hi a hmuwa a lem ziakin a fanu in a paint chhuat sak nge ani Amasa in Armenian hau nam chunga enge thleng ilo ngai tlamasa ang kumza somruk pasari lai aliam ta kumsang khazaria somnga pathum da chuan Armenian rama Russian chung ko pakhat chu Russian dang ho rualin an lo pema Armenia ho larna pakhat chu an ram mi pui zong zong te Christian ni fek the masaber an nia kumsang ni don lai me chu Christian lo ni to ti na ani chu Aramat seng te hi munshang shanga changa pem kho man ni mai ba ka Israel nam peng zinga mi an ni ve buk wanga ni ma na ol sam taka Christian an lo ni mai thei ni chu mai ba ka an lal ber chu a far nu te Christiana anin le fek awangin Christian ani ve mai boka aram leilung hian a mi cheng te chu in run na laka vengin a chan him em ema a mun aral muangin mun hlatak atangin an chung te point ra tlan nan an ron mang chi ani Armenian nam hi nam upato tak ni in iswa lo pian ma kumza tam tak chung khan Armenian nam ni in an lo ding to ani Armenian ho hi kum tam tak chung Christian lo ni to ma se adam zo ki chu a ming mai in Christian an ni a chenin da nangin an galpui ve mai boka thole iswa Krista angin khoi danglam an ni to meu lo ani heng te awang hian Russian missionary le evangelist chu lo kalin tharau thiang hlimin an ron chung khata an rin na an ron chok tho le ta ani Russian chung ko pakhat chu Armenian rama hian an cheng vea an fapa awangin mi shiat an hlo hat don bok ani chu an fapa ming chu Thim Gerasemovich Klubsniken ania kumno pangte ani atangin a hun tam jok chu chong chai na na manga achang phei chuan ni leng le zan khwa ten chong chai na neim achang le ni tam tak chung songhein chhum lo chat lowin a chong chai chin ani Inlarna te po alo mu fo to chin ani kumsom pakhat alo tlin chuan ni sari lai mai chol mi alowin chonghein a chong chaya sumi kar chuan Inlarna ngai chu a hmunon tlut mai ani paper le pencil dilin a thil mu chu malte te in film khule uluk takin a ziak thlata a pathianin a hmu tir ram vaukam lemte chu a ziak thla zela chung a thil hmu te chu a zia zo nuwa chuan a chung te le an chenom te hmu tira thil mak em me chu chung a thil zia te chu thu an ni sia ani no pang ero chuan ziak le che a thiam der si lo an Armenian chenom te po chuan an chiar thiam lowa ma se horop omdan bela chuan Russian chong ni in an shia ani ti chuan chung le kha de chu Russian chong chiar thiam hne na an lata a chung an han chiar chuan chu thil chu shillo na kim cham tak mai hun lo lakal tura hun khir le thim tak lo thleng tur thu alo nia chu shillong na chuan pathian chuan thilowa an dam kho chhuah theina tan tlan chia dan tur alo shilna alo nia Armenian te chuan hun thim chu an thla chia san theinan chuan an ram Armenian ram chu chhuah sana Atlantic tuipui kana United States of America luta chuta changa khothlang lam dep awaw kam zo zela California lut turin a shillok bokani chu shillok na chu amakin a oyom lo em na chan chu zol nei no pang chu ziak le chiar thiam lo alo ni wang ani pakhat ani
hun lo kal zela chu zol nei no pangte chu alo thang liana kumsom nga pariat alo ni chuan Armenian namte pula chuan tlan chiat a hun to thule shillok nein asoi ang thlapa zom a hun thu asoi ta a mitam tak chuan an nei te shalin an puan te telin California ram an panta a mitam tak po in chu shillok na chu an oilo ve thawani a chan chu asoi na a rei to ang hoin alo thleng ve lo hi an chia a kum sangkha zakwa pakhat le sangkha zakwa pahnih in kar alo in her chuak ve to bok si nen alo thleng har ve in an shem bok ani tin chu mai baka pathian in khatiang ang diak tiaka mishing te abiak an ring lo boka chung ho tan chuan sa khwana khan an nu na mun alo em ani chung thu zoma kalte chu an nui so in an diriam em ema kumsom li pakokal tami panau pang mak tak mai swang to an oya zui ni in an ngai ani ma se kumsang khazakwa som panga April ni som ni pali a chuan Ottoman atang chuan Armenian mi puite swat na chu alo in chanta a mi pa te chu khomin an thata tui chhun chhuwa te am paya meichhia te chu an pong swalin an that poka mi thanem tham tak te chu thaler lama an tlan chhia a borel na lam tluang zo tu te caravan to oblivion ti alo ni ta a ale khabu po a om nge nge ani rircham le tui halwangin an thia an ruang te chu an thi na mun chuan alet pheng phunga sarwang tam tak sawatin an ei mai thei turin na om ta ani chundan chuan Armenian mi makta duai khat aya tamma swat ni in rin ani chuti lain California rama ve thung chuan pathian shillok na poma oi te chu mal somin an oma an rin phak bakin leilung mal somna an dong ani millionaire te billionaire te an lo ni te hiala Kardashian chung kwa kan sha chuk ome chung ho te po chu Armenian chung ko zingami an ni a Thim the Full Gospel Businessmen Association pathian chanchin cha ram tina shillok te le puang tu te an thol hok tak tu te din tu le mu chuak tu te po hi Armenian chung kwa an ni bok ani group khat chu an ralin an thia emo harsan rap thak tak at pha the hial tur khopan na salut tuktuarin an chhuaka group pakhat le chuan mal somna ni hausak na an dong ta ni a chan enge tia kanin zo chuan shillok na thu an zom wang ani Mizoram po hian hun kalta khan thim lo thleng tur shillok na halo om to a kumsom nga liam ta khan soi to in ziakin an lo da to bok ani Mizoram mitam zo ki chuan kha shilfia na or thupuan lo ngai sak le bengkhon khathila thlak le za thlaka kan ngai tlata oilo le ring ve du lo khang Armenian mol takte ang khan kan ti ve lo nan feng takinomila kan zol nei ten an soi anin ti tura an soi chui ti zo kang u kan pathian mai na pathian hian hlotlin na le mal somna kan don hi adua swalin athil ro man themin shillokin min shati masa chen reng ani iswa krista kan thiam chan nan min lo tor sak to a ma se he ko veli swalin ala obet tlata thimlal fa pam boruak lal chu mun tina sakei bak nei ril cha manga wak velin a ei thei tur zongin a phi boy reng mei zong ani he mizo zol nei masa ten enge ti turamin ti hi thlirin lo zireng chinang o atop kan nai ma in Australian mi tena an vision mo chu enge ani lo thlir le zoi ang tuna milem kan hmu a hian tlang le phai te kan hmu a thilbel dum te tlang ton tira mei kang ang deuh te mihring omdan inang lo tak tak te nen king khian entirna an lo nei vek mai ani mei khian harna entira mei khi mosia hena pathian inlarna mei kang ral theilawa al hlu ang khana al reng ti na ani tlang chunga khian mihring kan hmu boka king te khi harna chang te le tlang lama chhauta te ni in tlang top khiam vana zoma chulam pan chuan an local ani zoram thar leizayon an ti nem po in ang melviau ni in an shebok atnai phai lam kan nen chuan mi infiam omang tak hlim hlop ngai nan mel em te kan hmu a king ho khi chuan harna lo thlen lai am beng khon du lawa ma ni nuam ti dan le ma ni ngai da nan da lal em awangin harna lo thlen lain an har ve theilawa an hnuah chuan an pia me thil mum dum ang deuh black hole ang mai khian na e zo ta fek ani
tin mi engemaw zat tlang lampan nakal kan hmu leh bawk a king ho khian harhna a thleng tih an hriat awangin insiah ve turin tlang tawn tih lam an lo pan ve mek ani king tlang chung a awm ho khi chuan thim a lo thlenin harsatna engmah an tawk ve lowa damlo te an ti dama chaw an ti punga tuite an ti thianghlim theiin thil mak dang tam tak ro pui tak tak an ti thei thung ani chung zong zong an ti theina chan chu tharau thianghlimin a chen chilh wang ani a thima an buai ve lo ani keini pawh hun harsa tak lo la thleng turah hian lali sualam enila tharau thianghlim chen chilh nun nei turin in ti thianghlim ila tiam chin lam ipan chau chau hangu lalpan kan zawain malmin som sak cheu ro se